Engmah sawi tawh lovin motor chu ka khalh mawp mawp a, ramhlun lama kal lovin kawng leh lamah chuan ka peng daih a. Engmah sawi lo chuan a la ngawi kar a. Chaltlang road a tlan chho lovin Chanmari West lama ka tlan thlak pui tak avang chuan phawk fe hian min rawn en a. Pastor fanu bung 24 na ziaktu Ramdinsangi Ralte Enge heti lamah hian i kal a, min thlah dawn a ni lawm ni? Chiai fe chuan a rawn ti chul a, nui suk chung chuan ka thlah mek che chu nih hi ka lo ti duh lek a. Bawngkawnah ka haw dawn a enge helamah hian min kalpui si? a rawn tih chuan ka lo nui hawk a. Ni e, tunah hi chuan ka rilru i pik lutuk theihnghilh a, ka hmangaih kianga hahdam taka awm hi ka mamawh ber rih tlat. I mak e Lalrinhlu, min chhang rawh, tinge helaiah hian min kalpui a? A rawn tih leh chuan ka va melh zawk a, phawk hra hian min lo en kalh a. Bawngkawna haw turin kawng pakhat chauh a awm hlein em mawle? Ka tih chuan ka ban puamah min rawn chum tawk a. Ka rin loh dan deuha rawn chet avang chuan ka lo nui chhuak hawk hawk a, hei chiah hi alawm ka lo thlak hlelh em em chu. Zorini kianga rilru hahdam taka awm hi. Tikhan min ti miah suh aw. Kan inhualna tur rinzami dam lo avangin kan thul a ngai a, kan lawm ngei a ngai ang chu. Bawihi. Nupui hual ka nei leh lo hi lawm ve miah lo vem ni? Thu tak zeta ka tih chuan a hmui sexy lutuk chu a pet zauh a, insum kar awm lo lek a va fawh nawk nawk ka chak dan chu pui tak a ni. Zanin a inhual lo mah ula, ni dangah in la inhual leh dawn tho va, a rawn tih chuan car chu ka ti ding dawt a. A lamah chuan hawiin a mitah chuan ka melh ngur a, Bawihi, Inhualna tur a awm leh dawn a nih chuan nang leh keimah inhualna chauh a ni tawh ang, ka tih chuan phawk zet hian min rawn en leh a, a lan dan duhawm zia a inhre ve miah lo emaw ni le? A rawn tawng chhuah leh hma chuan, Bawihi, ka hmangaih che ka tih kha, nangmah lo hi nupuiah neih ka tum reng reng lo. Ka hmangaihna che lan chhuah tir theih lohna chhan lian tak a awm vang a nia. Chu thil vang chuan ka hmangaihna che hi ka lan chhuah tir thei lo mai chauh alawm. Thil tam tak hrilh tur che ka nei a, kum tam tak chhung ka lo thup bo char char ka thuruk hi zaninah i hnenah hian sawi ka duh a ni. Chumi ka hrilh hma che chuan kei hi min ring la ka duh. Rinzuali kha nupuiah neih ka tum tak tak hleinem. Nupui ka nei dawn a nih chuan nangmah chiah hi ka nei ang che. Tih pah chuan ka lamah pawt hnaiin ka kuah vang vang a, a ṭan deuh ṭung ṭung avang chuan, Bawihi, awm hle hle teh, hetia kuah chei ka chakna rei tawh lutuk, i kianga chawlh hahdam ka thlak hlelh teh lul nen, nang lah chuan Joseph-a ringawt min pan san a, lungawi lo deuh chuan ka ti chhuak sup a. Nang hian Joseph-a ka pan san che ah i ngai a maw? Joseph-a te chu ka nun ruak luah khat tu alawm a nih. A awmzia chu nangmah avanga natna ka tawrh zawng zawng te hi Joseph avang hian ka tawrh chhuah theih phah a. Ka lakah a tha in min tihhlim dan a hre em em bawk a. A kianga ka awm chuan nangmah ngaihtuah vanga ka natna te hi lak bovin a awm thin a. Hlim takin ka nuih theih phah thin alawm, ka ti chhuak hliai a. Ka beng hriata Joseph-a chungchang a sawi dan chuan min ti lawm miah lo. Ka kuahna atang chuan namsawn deuhin a mitah chuan chiang takin ka en a. Joseph-a chuan kei aiin i nunah pawimawhna nei lian zawk tawh tih sawi tumna em ni? Ka tih chuan a lu chu min lo thinkhum nar nar a. Ni lo, nangte chu ka hmangaih ber i nia lawm. Joseph-a chu ka thian tha tak a nia, ka tan mi pawimawh tak a ni ve tho bawk a. Nang nena kan inlei chinna ang lo deuh hian a ni nen chuan thian tha tak ang mai kan nia lawm. A rawn tih chuan ka lo thaw huai a. Keimah ni lo mipa dang hnaih lo la ka duh, thian ang pawhin. Ka hmangaih hi mipa dangin an lo hnaih ve ka phal lo, chu chu hre reng ang che. A hma kha chuan ka pa phuba lak ka duh vangin i lakah hian engmah ka ti thei ngai lo va, ka duh ang pawhin ka duatin ka ngaihsak thei bawk lo che a, zanin atang chuan nangmah ngaihsak hi ka hnapui ber a ni tawh ang. Chuan nang pawh ka bul hnaiah ka mit hmuh phak a i awm reng a ngai tawh ang, ka tih chuan a hmui chu min tih pawrh khum zauh va. Rang zet chuan ka lamah pawt hnaiin ka kuah zui nghal vawng vawng a, ka inlak hran hnu chuan a hmel chu kan thlek leh vang vang a. Min hnial buai miah lova ka kianga la awm duh hi ka lawm hlum lo chauh a ni. Bawi, zan inai kawr hak anga taksa lang tam lutuk kha chu rawn ha ngai tawh miah suang che. Ka hmeichhe hmangaih mipa dangin it hmel lutuk an lo melh ve kha ka duh miah lo va nia, ka ti zui nghal sup a. Tlem a nui sak chung chuan, I tan ka rawn inchei alawm. Zaninah khan nang hi ka chan hlen tak tak dawn che maw ka tia, i dam chhung ai theihnghilh theih tawh ngai loh tur khawpa nalini hmaah khan rawn inlan ka duh a, mahse nangte chuan melh khat pawh min melh chhin miah lo a nih kha, ti tau aw deuh hleka rawn tih chuan a hmai mam henah chuan ka lo chul sak riak riak a. Engtiang pawhin awm la, ka tan chuan i nalh ber reng alawm. Kawr ha miah lova i awm pawh khan i nalh hlei hlei ka lo tia sin. Ka tih chuan min rawn chum taih a, sual thiam viau thin lo teh a lo ti nang nang a. Zorin, ka hmangaih che. Kan intawn zan atanga tun darkar thleng hian he ka thinlung hi min ruk sak daih tawh tih hria em? Ka lungphu te hi nangma tan chiah a phu thin asin. Nang nen hian hun harsa tam tak kan lo paltlang dun tawh a. Zan in atang hian ka bialnu tak takin i duh ang em? Ka tih chuan a hmel chu a buai nak a. Engtin nge Rinzuali ve thung kha? In inhualna thul rih mah ula ni dangah inhualna in nel a ngai dawn tho sia. Ka lo rin lawk ang ngei chuan a rawn ti chhuak sap a. Inhualna awm leh dawn a nih chuan nang leh keimah inhualna a ni tawh ang tih ka hrilh tawh che kha. Ni lo, inhualna neih kher hi tulna ka hre lo. Rinzuali kha nupuiah neih ka tum tak tak lo avang khan khang inhualna te kha chu siam mai cho alawm ka nih. Ani kha chu ka pa phuba ka lak theih nana ka hmanraw pakhat mai cho a nia sin. Zaninah hian thil lengkim chiang taka hrilh che ka duh a. Nang nena bul kan tan dawn a nih chuan thuruk awm tawh loin bul tanpui che ka duh a, ka tih chuan i lakah thuruk zep tur pawh ka nei tawh hleinem, a lo ti vat a. Nang hian ka lakah thuruk nei lo mah la, kei hian thuruk lian tham tak mai ka nei alawm. Chu thil ka hrilh duh vang che nia helaiah hian ka hruai che, ka tih chuan, Mahse helai hmunah hian kan awm reng thei hleinem, hospital lamah i let leh hun tawh viauin ka hria, a rawn ti chhuak leh hliai a. Ka thuruk hi zaninah ka hrilh loh che chuan khawvar hunah chuan thuruk a ni tawh dawn lo asin, ka tih chuan mak tih hmel fe chuan min rawn en ha a. Tunah chuan Rinzami kiangah i awm a ngai alawm. A hma pawh khan i kal bo char char tawh a, a nute pawhin i ngaihsak loh ah an lo ngai thei a. A hma khan khawngaih kal bo daih a, Rinzuali nen inchhuak dunah ka lo ngai a, a rawn tih chuan ka lo nui suk a. Rinzuali nen awm dun tura min lo ngai chu a thlak ka ti viau bawk. Rinzuali nen awm dun tura min ngai avangin lungngai takin i lo awm a ni maw? Ka pa hmu turin ka kal a, thu tam tak hrilh tur ka neih vang a nia, ka tih chuan, I pa i hmu maw? Ka lo hriat dan chuan i pa chu thihna a rei tawh sia, engtin nge i pa chu i hmuh thei a? A la dam tihna em ni? A rawn tih chuan ka lo nui leh suk a. I thil hriat te kha dik vek alawm. Ka pa chu kum 25 kal ta khan a thi tawh. Thlanmualah ka kal a, amah thattu laka phuba ka lak theih tawh tur thu ka hrilh a, ka ti a. I pa kha accident vanga thi ni lovin thah i tihna em ni? A rawn tih chuan ka taksa ka lo insang mar leh nghal teuh a. Ni e, ka pa kha accident vanga thi ni lovin thah ngei a nia lawm. Ka nu leh Papuia te pawh hian midang ang thovin accident vanga thi ah an ngai vek a, mahse kei chuan chiang takin ka pa kha thah nge a ni tih ka hriat avangin phuba ka lak theih hun tur hi nghakhlel takin ka lo thlir reng thin asin, ka ti chhuak hrawih a. I lo hresual ve palh thei tho asin. Midang zawng zawng pawhin accident vanga thi ah an ngai vek a, a rawn tih chuan ka kut ka lo hum ruh leh vak tawh. Ka hre sual miah lo, ka pa tha nih lai khan inah ka awm ve sin. Naupang mai ka la nia vang khan ka hlauthawng em em a, chu bakah a that lai ka mit ngei a ka hmuh loh avang khan engmah ka sawi chhuak ngam lo va. Tunah chuan puitling ka ni tawh a, ka pa khawngaihthlak tak tan khan huai takin ka ding ngam ve tawh ang. Ka tih chuan chik zet hian min lo en a, Phuba la turin ka duh lo che, Pathian thuin phuba reng reng la lo turin min tih kha, a lo ti a, he hmeichhe rilru nem lutuk hian min ti buai. Bawihi, ka pa thattu chu tunge tih min zawi tum miah lo em ni? ka ti chhuak sup a. Dik tak chuan phuba lak tih vel hi ka ngaina ve chiah lo, Zawite chuan a rawn ti chhuak sep a. Zorini ang hmeichhia hi chuan tu lakah mah phuba lak chu duh hauh lovang, amah hmusit a ti duh dah tute pawh haw ve ngai reng reng lova, a tawngtai sak reng zawk thin. A kut nem thep chu la kangin ka hmui chuan ka fawp zauh a. Bawi, misual chuan a thil sual tih man chu rulh ngei a ngai alawm. Ka pa thah avanga inthiam lohna pawh nei miah lo va, khawlai a leng vel thin ka hmu apiang hian ka thaw te hi cham lo chauh thin asin, ka ti chhuak sup a. I pa thattu chu min hrilh ve thei em? a rawn ti ve ta hram a. Rinzuali nupui a neih ka tum chhan dik tak chu a pa sawn ka pa thah vang a ni. A awmzia chu ka pa leh Rinzuali pa sa tun hma chuan thian tha tak an ni a. Pasiaman ka pa khan pawisa tam tham zet a nei tih a hre chhuak a. A nupui fanaute chawm nan pawisa mamawh nih chuan ka pa hnenah khan tha takin dil mai se. Ka pa khan a thian tha ber a nih avangin a lo pek phal dawn tehlul nen pawisa chu a lo ruk sak vek a. Ka pa in a thianpa in a pawisa dah that a ru vek tih a hriat khan tha taka pe let turin a ngen a. Mahse Pasiama sawn ka rawn pek let leh ai che chuan ka that mai ang che a tih ri kha ka hria a. Pasiama kan in atanga chhuah hnu rei vak lovah ka pa kha in hnuaiah thisen a inbual zuiin ka zuk hmu a. Damdawiin an panpui nghal a. Mahse chhan thei a ni ta lo a ni. Bawi. Khatih hun lai khan lo huai sen deuh ila chuan ka pa kha thi miah lo vang. Pasiama nen an inhau thawm ka hriat khan ka hlauh em avangin ka biru a. Ka pa laka ka inthiam loh avangin phuba ka la ngei ngei ang tiin ka pa ruang chungah khan ka intiam a, ka tih chuan min rawn kuah vat a. Engmah sawi lo mahse min kuahna ringawt avang chuan ka hahdam huai huai thei. Min kuahna chu phelin a kut chuan ka hmai chu a rawn chul a. A vawikhat nan ka hmuiah chuan a hmui chuan a rawn chuk tuah nghal zat a. Tawngkamin thu sawi chiam lo mah se Zorin hian ka thinrim beng daih dan chu hre khawp mai. I rilru tur chu ka hriatthiampui che. I rilru pawh na hle ang tih ka hria. Mahse thil pakhat, misual leh pawisak nei lo a ngaihawm ka duh lo. Rinzuali pa chungah chuan Phubala pawh ni la i pa kha rawn tho leh tawh dawn chuang em ni? Enteh Rinhlu, i thil tih tur hi chiang takin ngaihtuah nawn leh la ka duh. Kum 25 liam ta ai pa thihna kha accident ni loin thah a ni tih i nuin a hriat chuan a tuar chhuak zo lovang. Hun kal tawh chu liam tir tawh la. Kan hma hun chauh thlir chungin bul tan dun zawk ila ka duh a, a rawn tih chuan ka ngawi reng a. Tawng lo a ka ngawih reng avang chuan ka kut chu a rawn vuan a. Ka thil sawi khan a ti thinrim che em ni? Misualte sualna chu keini lo thungrulh kher a ngai em ni? Kei chu rawngbawltu ka ni a, misualte chungah chanchin tha thlen theih nan he ka nun hian ka hril thin. Rinzami pa saw kohhran upa ni tih ka hria a, kum tam tak liam tawh ai pa thihna chungchangah tualthattu ah puin i man tir a nih chuan kohhran tan pawh mualphona nasa tak a ni ngei ang. Hetiang zawng hian han ngaihtuah ve chhin teh. Pu Siama hnenah chuan i pa a tha avangin Pathian hminga i ngaihdam thu hrilh la, nasa takin nang hian chanchin hrai hril zawk dawn asin, a rawn tih chuan Zorini chu ka melh tlawk tlawk a. Khatiang zawng khan vawi khat mah ka la ngaihtuah ngai lo hrim hrim. Ka pa tha avangin hrehawm leh zak taka siam chiah ka rilru hian a ngaihtuah thin. Ka lo ruahman lawk dan angin thil kal se chuan Rinzuali pa hi lock up ah awm tawh ngei ang chu. Mahse engmah la thleng hauh lo. Ka thil tum hi Pathianin rem a ti lo a ni thei mai angem? Ka rilru chu buai nuaih nuaih ti la dik ber ang. Zorini laka tang chuan in la hrangin kar kawngkhar chu ka nam hawng rawp a, pawnah chuan ka chhuak zui nghal vut a. Ka pa phuba ka la thei lo tur anga ka ngaihtuah chuan ka rilru a dam thei lo va. Ka kaw chhung atang hian min rawn hnawh up up ni mai hian ka hria. Kha leh chen ka lo thawh rim rah chu ka seng ve thei tawh dawn a. Tuna vawr tawp ka thlen chhoh lai mekin rawng taka ka pa thattu kha ka ngaidam leh si ang maw? A theih loh, a theih loh hrim hrim, ti chuan ka au chhuak tuar a. Ka hnung lam atang chuan ka kawngah rawn kuahin ka hnung zangah chuan ka taksa thlawp zaiin a rawn bei a. A kut chu ka lo hum thuah ve nghal zat a, kan dinna lai hi Bawngkawn leh Edenthar inkar hmun reh lai deuhah a ni a. Chutia kawng sira mipa leh hmeichhia lo inkuah ta chial chu motor min tlan pel ho chuan mak min ti ngawt ta ve ang chu. Enteh, Rinhlu, ka thil sawi khan a ti buai che ni tiraw? I rilru damna tur a nih phawt chuan engpawh ti la ka sawisel hauh lovang che. Kha thu kha engvanga sawi chhuak chiam nge ka nih pawh ka hre bik lo. Ka thil sawi vang khan ka la kai thinrim viau em ni? Inthlahrung lutuka rawn tih chuan a kut ka vawn chu phelhin a hma zawnah ka inher vut a. Ka kut pahnih chuan a hmai chu ka khuap a. Ka mitah pawh min en ngam lo chuan hnuai lama melh tlat a. Bawi, min en teh. Engtin ngei lakah ka thinrim tur ang khan i ngaih theih zawk a, nang hi tihnat che ka phal tawh lo. Ka hmangaih che sin. Ka pa phuba hi la thei lo tur anga ka suang tuah ringawt pawh hian ka thaw ka buai vek thei asin. Bawi, min hrethiam rawh. Thil tisualtu chuan hremna hmuh ngei a ngai alawm, ka tih chuan engmah sawi tawh lo. Ka awmah chuan a rawn bei thlap a, ka hnungzang chu rawn beng thek thek a. Engmah sawi lo mah se hetia awm hian ka lo nuam huai huai zel a nih chu. Kan kal tawh dawn em ni ang? a rawn tih chuan ka mit ka meng chhuak riai riai a. Helai kawng sirah kan din reng chuan miin mak min ti lutuk ange. A rawn tih leh chuan ka kuahna chu phelin car lamah chuan ka kai phei a. Car chhunga kan thut fel chuan, Kan tha tawh em? Nui ver ver chung hian min rawn ti. Hetiang ang mihring rilru tha leh ngil nei hi nawm theih pawh ka lo ring ngai miah lo. Rinzamin Angel ti hlira lo ko thin te kha tunah chuan mak ka ti tawh hauh lo mai. Bawngkawn Sairang peng kan chhuah chhoh chuan ka banah min rawn khawih zauh a, Damdawiinah kan pahnihin let leh ang, nangmah chauh kalsan che ka duh lo, a rawn tih chuan ka va melh zawk a. Kawng sir deuhah chuan car chu ti dingin, Bawi, mu hahdam zawk rawh. I thiannu chuan eng em a ti nang? Naktuk a i rawn phei zawk anga? Ka tih chuan a lu chu min lo thin khum nar nar a. Ka muhil thei dawn chuang lo. Dik tak chuan Rinzami haw san kha ka duh lo va. Joseph-a kha ka haw loh chuan a haw duh dawn si lo va. Chuvang alawm engmah sawi lova ka zui che, a tih chuan ka hnial buai duh ting lo. A sawi ang tak tak khan Rinzamia ngaihtuah vangin a muhil dawn miah lo tih ka hria a. Ka sana ka bih zawk a, dar thum a lo ri tep tawh. Ka lamah chuan pawt hnai deuhin a hmuiah ka fawp leh vawng vawng a, damdawiin lamah bawk chuan kan tlan phei leh a. Ka nute hoin Zorini nen min lo hmuh chuan mak an lo tih hmel nasa mai. Rinzuali khan Zorini chungchang hi tha lo tak takin ka nu beng hriatah hian a sawi nasa a. Ka nu hmelah chuan Zorini nen kan inzui lut min hmuh rual khan lawm lohna ka hmu zawk a. Mahse nu fing tak a ni a, engmah lawm lohna ti lang chhuak dawn lo tih ka chiang a, ni dangah thil awmzia ka la hrilhfiah ngei a ngaih hmel. Nutei chuan, Zorin, ti ngei lo let leh a, a lo ti nghal zat reng a. Min rawn melh zawk pah chuan, Nute, ka thian tha ber dinhmun hlauhthawn awma awm lai hian engtin nge ka lo mut bo mai mai thei anga? a lo ti ve vat a. Joseph-a kha chu naktukah hna thawh ngei ngei a ngai bawk sia, ka hnar haw thei hram a. Zorin hi ka hnar haw ve thei ngang lo va nih hi, ka lo ti ve thuai a. Engmah ti lo a thut ngawr ngawr chu nin awm tak zet. Zorini lah nutei bulah thu daih bawk si. Ka phone chu phawrhin message chuan, Ka ngai che, tih ka va thawn ringawt a. Ka message a en rual chuan min rawn melh vatin a rawn nui sak a. Message chu a type ve nghal mial mial a. I bul lawkah ka thu reng sia, min la ngai cheu a maw? tih a rawn thawn let zat a. Nutei kha ka thik tih ka thawn chuan a hmel awm dan chu ka lo en reng a, at thlak tih hmel zet chuan min rawn melh a, khawvar rak thleng chuan message in kan inbe char char a. Zing dar nga velah Zorini ka va thlah a, a nu pawh a lo tho tawh a, min lo hmuh ve leh chuan, Bawi, Zamtei chu enge chanchin? Kan ngaihtuah lutuk a, mutmu pawh kan tuah tha thei meuh lo. A lo ti nghal siam siam a, Zorinin Rinzami dinhmun tlangpui chu a hrilh nghal zung zung a, a hmelah chuan Rinzami a ngaihtuah hle tih chu a lang reng mai. Rinhlu, thingpui in nghal ro aw, i chauh awm teh lul nen Mambui rawn thlah leh bawk sia, min rawn tih chuan ka hming a lo hria chu mak ka lo ti ngang mai. Mak i va tih hmel ve, ka nu hi chu hriatna tha teh mai a nia aw. Ka dam loh laia i lo kal khan i hming i hrilh tawh kha. Nui var var chunga Zorinin a rawn tih chuan mak ka la ti tho mai. Bawiha, ka hriatna that em em vang pawh ni miah lo a nia. I hming hi chu Mambui leh Joseph-a te ka atangin ka lo hre fo alawm. In inhualna lah in thulh leh ngai ta sia, a zia lo khawp mai. Hun tha dang a rawn awm ve leh mai ang. A rawn tih chuan Zorini chuan min rawn melh zawk a. Thingpui kan in lai chuan inchung step ah chuan hmeichhe rai puar a rawn pen thla chat chat a. Ka hmel a rawn hmuh chuan phawk zet hian min rawn en reng a. Ka lo en ve reng avang chuan a awm dan chu a siam rem nghal vat a. Kan lam pan a rawn kal chung chuan, U Zorin, i thiannu chu enge an tawh? a rawn ti nghal bawrh bawrh a. Zorinin Rinzami chanchin a lo hrilh nghal vat a. Bawia, Ngurpui a nih hi ka unaunu, a rawn tih chuan ka lo chibai nghal vat a. Zorin hian laizawn a neih ka hre si lo va, Ngurpui a tih hi ka unaunu a ti bawk si, a cousin a nih ka ring ve ta ringawt a. Thingpui kan inzawh hma deuhin ka nuin min rawn call a, Rinzami harh chhuah tawh thu min rawn hrilh chuan ka ding chhuak zawk thei. Zamtei harh tawh nih chu Zorini bulah chuan hlim zet hian ka ti chhuak hluai a, Kal nghal ang. Zorini chuan hlim lutuk hian a rawn ti nghal tut tut a. Rinzami harh chhuah tawh vang chuan naupang chhia ang mai hian a phi cheng tawh. Inphih fai phawt la. A harh tawh ro ro chuan hmanhmawh bakleng a kir leh nghal kher pawh ngai chuang hleinem ka lo tih chuan anih chuan ka rei lovang tih leh inchung lama tlan chho a rual a. Zorini nu pawh chuan Rinzami harh chhuak leh a lawmzia chu a sawi ve mawlh mawlh a. Nghah rei a ngai lo ngang mai, a kawr hak chu rawn thlak a, t-shirt fual a chawn thleng vel a rawn ha chhuak a, a banah chuan kamis tial a rawn bat bawk a. Kal nghal mai la, a rawn ti sep a. Nizan lamah a tlaivar tih a hmelah a lang miah lo. A hmel chu hmuh a nuam kher mai. Kan tlan chhuah rual chuan. I unaunu kha ka va hre ve lo ve, ka lo ti nghal zat a. Pathian min pek a nih kha. A chanchin zawng zawng sawi dawn chuan a thui lutuk a. Kan intawn hma chuan hmeichhe vanduai leh mal tak a ni a. Tunah chuan a mal tawh lo, kan chhungkua min nei tawh a, a lo ti a. A chanchin chu ka zawt thui duh ta bik lem lo va. Damdawiin kan thlen chuan Rinzami chu cabin ah an lo sawn fel diam tawh a, ka nu leh Papuia te nupa chuan an lo thut bial laih a, Zorini nena kan inzui lut min lo hmuh chuan min lo nuih var var a, nizan lamah nikhua hre loin a awm tih pawh hriat loh dam pangai ang var a ni tawh. Rinzami chuan, Nu, Angeli leh U Bawi an rawn thleng tawh tho va, in lamah va hahchawl tawh rawh u. Engmah natna ka nei bawk si lo va, a rawn tih chuan, Ni e, nute, Zorini nen hian kan lo awmpui ang. In chau lutuk ange, ngaihtuahawm a nih tawh loh hi, ka lo ti ve nghal vat a. Ka nute chhuah fel hnu chuan Zorini nen chuan min melh tawn sek a. A khat tawkin a nui rah rah bawk a, Zorinin enge khatia lawm lo e nuih reng a a rawn tih chuan a nui dir leh tlak tlak a. Amah ngaihtuah vangin zankhuain rilru hah reng rengin kan awm a, a rawn harh ta cheng a, chhan awm hlei loin a nui reng ringawt chu hriatthiam har tak a ni. Ka nui a nih chuan nuih chhan ka nei ve ni mai alawm. Ka hlim lutuk hi ka nui lo thei lo alawm, la nui reng chung chuan a rawn ti a. Zorini nen chuan mak ti deuhin kan inmelh a, a la harh chiang chiah lo a nih ka ring rum rum bawk. A nih loh vek pawhin a tlukna velah a thluak a sawh khaw lo te ni thei mai ang em? Ka thil ngaihtuah vang chuan phawk lutukin Zorini ka va melh a, ani pawh chuan ka ngaihtuah ang chi a lo ngaihtuah ve a niang, ngaihthat loh hmel fe chuan min lo melh ve reng a. Khati khan mak min tih hmel deuh khan awm teh suh u. Ka tha vek, ka thluak a buai miah lo, a fim mah mah zawk, a rawn tih chuan, I thluak a fim lo kan ti reng reng lo, Zorini chuan a lo ti vat a. In rilruin in ti alawm, nangni mi mawl pahnih hian min tih mang an zia hi in hre der si lo va. In rawn inzui lut ka hmuh cheu khan ka hlim lutuk a ka nui lo thei lo, ka khi reng chu nih hi, a rawn ti chhuak barh barh a. La nui leh nghal suh, min tih mang an zia hi hria la chuan i nui tawh miah lovang mawle, tap teuh a Zorinin a rawn tih chuan Rinzami chu a nui tawp riai riai a. Angel, ka tihpalh lutuk aw, i lungngaihna kha hlimnaah chantir ka duh viau asin, a rawn tih chuan. I duhna chu tih hlawhtlin in a awm tawh hi. Tunah chuan ka hlim tawh lutuk. Ka hlim hi a ni tawp. Zorini chuan a lo ti vat a. Kha kan va that tawh hmel si ve. Rawn titu lam chu kan hawi rual thap a, kawngka bulah chuan inkhai bawr zet hian Joseph-a chu a lo nui vur vur a. Ka thian tha ber mah ni se ka elpui ni tlata ka hriat avangin Joseph-a chu ka lo lawm teh chiam lo. Kan lam pan a rawn pen phei thauh thauh chung chuan Coffee leh sehhmeh ka rawn lei chho nghal a, engmah in la ei ka ring lo va, a rawn ti nghal bawrh bawrh a. Rinzami chuan, Val senior tih takah thil hi chu i ngaihtuah kim teh zawng e, ka rilṭam tawh zia hi kan ei ṭeuh anga ni mai alawm, a lo ti var a. I dam lo sia engmah i ei theih ka ring lo va, ka rawn lei kep ve reng reng lo che aw. Joseph-an a tih chuan a tum nghal hmak a, Joseph-a din lohna lamah chuan a inlet nghal thak a, nuih za zetin Zorini nen chuan kan lo en a. Khaih khaih khaih, ka fiamthu nih kha, nangmah ei tur liau liauin a lawm heng zawng zawng hi ka rawn lei. Ei vei phal loh chuan Bawia leh Zorini chuan an ei ve lovang. Nui hawk hawk chunga Joseph-an a rawn tih chuan rang lutuk hian a rawn inlet leh vat a. Rinzami khawsa zia naupang chhia lutuk vang chuan ka lo nui leh suk suk a. Min thihsan mai ang tih ka hlau thar leh hluah hluah mai. Tuk thua nei hma deuhin Joseph-a leh Zorinin min haw san a. Kei erawh chuan Nutei te rawn kir leh hma zawng chu Rinzami ka lo awmpui a ngai dawn thung a. Joseph-a'n Zorini thlah tur chu duh lo viau mah ila, phal loh ngawt lah thil tih chi a ni der bawk si lo, ka awm hi a nuam thei ngang lo. U Bawih, i rilru kha ti hah lutuk duh teh suh. Zorini te chuan nangmah bak hi hmangaih a nei chuang hleinem mawle. I thianpa thik hmel lutuk ai en kha ka hriat thiam lo i ring em ni? Khatiang khan nangmah intih hah vak vak a ngai lo vang. Rinzamin min rawn tih chuan ka thik bawk lo, ka lo ti ve ngei a, ka thik rap thlak mai bawk sia. U Bawih, inpuanna tur ka nei a, ka hrilh chiang a min hau suh aw. Rinzamin a rawn tih chuan a thil sawi hriat thiam loh hmel deuh chuan ka lo en haw a. Khatia min melh run lo khan min hau lovang tih min tiam phawt la, a rawn tih chuan, Enge sawi phawt la, ka lo ti hmuk a. Nizan ni khaw hre lova ka awm kha ka ti der a, a rawn tih chuan, Engmawi sawi a, ka lo ti vak a. Min hau suh ka tih reng kha. Nangmah leh Zorini tan vek a ti ka ni alawm. Khatia ka tih mai loh kha chuan Rinzuali kha i nupui hual a ni mai dawn sia. Nangmahni pahnih lah in inrem thei bawk si lo va, kha bak tih dan tur ka hre tawh hleinem. A rawn tih chuan ka nui chhuak hawk ringawt. I thil sawi kha i ti tak zet a maw? Ka ti chhuak sup a. Umm, khatianga ka tih mai loh kha chuan in dam chhungin rilru na leh hrehawm ti reng rengin in awm dawn tih ka hria a. Zan khat chhung ni khaw hre lova awm dera ICU a han awm chu thil tih zen zen chi pawh ni miah lo. A hrehawm tak zet a ni. Mahse Zorini nen ka hmuh dun cheu khan ka lemchan kha hlawhtling viauin ka hria. Ka hlim khawp mai. Ka hmangaihte pahnihin hlimna tur a nih dawn phawt chuan zan khat hrehawm chu sawi loh, kum khat chhung pawh ICU a awm ka hreh lo, a rawn tih chuan ka lo thaw hawk a. Kan unau hian kha inhualna ka thlen tir loh dan kan lo ngaihtuah ve ve a, mahse kan ruahmanna erawh a dang mai chauh a ni. Ka thil tih vang khan lawmthu min hrilh i tum ve miah lo em ni? Lungawi loh hmel deuh a rinzamin a rawn tih chuan ka lo nui suk a. A samah va chul pahin, Ka lawm lutuk hi awm dan tur pawh ka hre lo a nih hi. Engtia khang thil te han ngaihtuah chhuak thei nge maw i nih le? Ka ti hluai a. U Bawih, ni khaw hre lova ka awm der chhung zawng khan thil hriat chhuah ka nei a. Ka chhungte hoin min lo hmangaih zia ka hre thar leh a. Damdawiin kan pan laia Zorinin mang ang lutuk a min ṭah khum lai khan ka lo tho leh ṭep a ni. A rawn tih chuan rum deuh hian ka lo melh a. Khatiang thil kha fiamthu na chi a ni miah lo a nia, ching tawh reng reng suh, ka tih chuan min tum khum bar bar a.